Tumruh chuan Mizo singa ngai sanom me mai Lawmnakima mi bon em mai tila thalai ma ni ke din tung le ma son tum tan chuan ngai san nge turani kil sang atanga ngai san na tul na chan hi e video wa hian ron pholan kan tumanga anin kom na hi darkar khatle minute som pahni le second som li parukani minute som chung vel reaction video siam kan tumanga athu soizinga poimo nia ka ngai zual puite kan la chuakanga a full video endu tan description lama kalau da dona keima bi kina Mizo YouTube channel zinga thaka tiber a date with Janice ani a channel hi kan lo englo theu don ya Janice namte kan lo subscribe theu don ya tikha kan soile bokani kan thirang tunge Lawmnakima chu a leadership role ka chel meka chungte chu ani akema khirar bi ka chuan IT ka lu nu hian hei company rang MNC company panga kalau thok to tu hen EY a kom meka soyang khan te te chuni ani soyang deu khan ke hi darlon ko chhuak kani darlon chu Mizoram marlampang darlon ko chhuak kani kapan min boral san to atuna hian kanu hovin dalona khian inpui kan inpui la oma dalona lekha zir thin hi kania darlon sarkar school zir char hi kania Mizo media ma tiang chuan primary school atangin Mizo media ma kan zir chawa chuan middle school te pom Mizo media ma high school pom Mizo chuan higher class 11 le 12 kha helai government Mizo higher secondary school a hian ka kala chuan engineering kan zir le khania tiang chuan nia zirna hian ka tui zong thil nia soi thui ka lava ka soi thui lutuk lawanga ka zo don tho se soi ro ithil zir a I har sat na te po kha I har sat na to mo rei deu to ma se midang tan khan chawna lo ni the nia nia tian chuan han soi tai la ke ni hi thingtlang a selian kan ni na mai pi lama hian nu le pa te le khathiam lo ni bok nen hian primary school government primary school atanga middle school high school kan kal thleng hian nei thingtlang a pom mi in lu selian kan ni darlon te chu thingtlang te ni darlon te chuan paberve te po mani in nei lo chun tam lovania maro chu high school kan kal thleng hian mi in hnuai lo ten kan khosa thina kanu le pa hian an thiamang tok in min choma an ni pon har san ti kan le khazir lai te pon ma se ke ma min motivate tu hian ni khale khazir na konga hian chu primary school ka kalai tang hian pathian ina talent min pek ro pui ber ni ka hre ta chu Tumruh na tu ril ru hi min pe ni pol primary school ka kalai tang hian kal ruwa ka tum ber chu re theina atanga tal chuak tu hian zirna hi katan katlan na turani ti hi kal ruam la se mem maya chu wang chuan ka te to ki ka chua ve ka be po ka be na sa le ka zirna hian thiam poi thiam the lo mi record pakhat nai ni char kha soi tel ro nia mi hian Lawmnakima chu le kha thiam the ne hi min ti te hian om ve thina ma ro chu ka soi thina chu mi aina sign ka zirang ti hi ka intiam na ni thina primary school ka kalai khan chu kal ru amani ra theina in min tla bona se mema nu le pa po khotlang le mi te ina anja kai lo khopin kan ra the ni tiang chon ke ni po no pangte ma ni la za na chang te kan no the chawa ke phe chu kain se ru sa thina mi le kha ka zir lai hian mi tui ta chung le kha zir hi ka nga lu tu ka ni dalo na kan kalai pon tiang chuan thingtlang mi in hnuai lo ni phe chuan enge ni mu si thi kan pan kan pal tlang na sa ni tiang chuan ka be na sa me le ka zir na hian khalai kha ro pui ka tia thingtlang mi in hnuai lo khosan ni thingtlang mi in hnuai lon ni chuan ang khosak tin huntur kha hriat thein ka ria chuti ro chona zom na kha ka be na sa em ani ka thok ri me ani he re theina ta hi ma ka son theya leirem ka ra theina chu zirna hi ra bi poimo ma saberani ati la ya kha apoimoi ka she helai bi ka chon kan kal do ranga a interview hi en to poino me thela en lo te tan tarlan talang han description lama link kalau da don ani
ChatGPT is straight up giving me wrong answers. Instead of using ChatGPT, I'm using this app that searches the entire internet. An khang ha chu placement cell khan an lo poma ma seng submit per pui thei ti na khani mai a chumi lo pon entinan Bible chung a hian khoi verse nge mangai na ka du ber lai la ni lo deuh kan kal dor dorang 2008 kan recession ma kan US kal turin elwan visa kan ei fel veka chu satyama kom line ya GSK Glasgow Smith hemi damdoi siam chok tu te tan hian IT khoi sak tu kan ma seng kapai na min boral san wangin Mizoram ka ho ka kal man talava chuan chumin hu chuan UK a UK Europe ani ber to men chu 2013 khan ka zukala ta chuan UK kan base ani luar khan kulai Europe ka kan meeting in kan kal kwala kan englo phata chu abroad bi ka hi chuan Europe ani deuh maya UK England UK chuan om kwal sa a Reading a te Newbury a te London lama te tin meeting awangin Portsmouth lama te Newcastle lama te Birmingham lama te kan kal kwal na sang renga chuan na tho na mun ringo ta soi thok po khala ngai thatai latin pulom na ki maka ngai san na em chu alu mai dan le a in thuam dan hi en tai la he pawan tlang dan in om ve mo ya he hi mithiam ka te na thina ni a mizo singa ka ngai san ho hi kan lo thur chuak china uchuak takain che nom ngai lowa uchuak takalume ta nom ngai lowa he trong kam po ti thor hi nom ngai lowa ni in ngai tlom takin an soi du takan soi an ril em thunga an thiam nei thuk em thunga chu tiang mi pulom na kimate ang mizo in kan nei hi kan van nei tak ka zeta mizo nam zong ai in pulom na kima pathian in min pe ka wang hen lom thu kan soi ngal bokani nei khangai ni karan choma lo kian UK le US an investment company khovela chona lian ber polan ni chumi chu sorry US train an ron china anni ho ne na khan eng technology nge ni tan kan ti thei ti ka presentation kan nei ni ta chon kan han soi fia na chon he thili tun lai khovela advanced technology ni ya mi pon an lam man tam lo vania hei in ta na tha thei in solution in business it hian akal si a banking a 1 trillion 10 trillion deuh tho investment transaction in nei pui theya chu tiang ang fund management tur chuan heng AI solution ni kan build sak thei cheu fund management ti in ni a security zong nei turin hemi technology hi in tan atha hemi AI technology in man chuan in tan solution thalo tu kani a architectural solution po kan nei sa in du chuan hei tiang hi ni a tho dan po kan hril fia ang cheu ti a presentation lo nei a lo khem lu tu te kha a leadership role a hi ania chu a te lova presentation skill ne angaya technology knowledge ne angaya work experience ne angaya en ta chuan communication skill apai mo a is surprise karinga ange ni english thiam lo khakania high school kalai chuan ma se tuna hian kan chen ti hian email draft tu atele client han face tak tu front face a hian kan om ve ta dictionary te thiam chhuak veka khati copying comment ti dong tha ka surprise lo nia dictionary thiam chu vek na lai tak ama nge na soi na lai hi kan en ho tang ka du se kan highlight lenge mizo media ma tanga sei le na kal nga tania a fight na sa ni. What's going on, guys? Waco and Constant Qualm from the Revolution Watch Bar. So let's go back in time to 2005. na chete khatiang in shia kha hei alomom don hiang ka sheve ni chu achan chu ithil tuma khan ichiang ringo tama se mi ina an hmu dan chele iwa man chuan ha midang sap pachal na khatiang aron comment chete kha chu lomom deu tur khan ka shia Nivel tong em o helai veli ina kan han zonga kan han kewa kan han ti hi chu hei angit nge ma ni ya po tin ka chon physics chemistry maths apai chon 84% ka muwa ka mu sang ber na lani ma seng ka chaklo na english ni ti ka chiang em ma ya tin
science kan han labok nen khan kan huwa so dang ren common language ka ma se engineer kan zir kha he thil hian min ti thon of don ti hi ka shani english ka thiam lo tu kha chuan engineer ka zir tran ti tanga kap again lo chu government higher secondary school kan kalaya class 11 a pakhat na kan ni lo mana Oxford dictionary min pe ka hi kan ya chu ka bai ha chuak don ti hi ka tar ke ta tok mai ni chon tu tin hen ka study table hen word som ni hi ka tara chuan in thiana huna hen ke ma in thiana bi ki kan ya ta po chon ka tar thin ka chiar tlaw me ya ange ni award ang chi ka chon ka chiar na sa chiar po ka chiar chuang nge ya Oxford dictionary kha tia chon ka be maro chu kha mi zong ta na thai ka tin al pan le ka tum ka effort pe ka kha dictionary ka be na sa lom kha aro pui hi ka ti tu ka dictionary han thiam chwa tok mai ka kan tam lo ngo tin ka ringa khalai kha kan ma moin ka ria ti tak ka zet mizo thalai zinga hin ti tak ka zet ti na lam lama chon hei na nei chu ka se ve tlat don ka thei top ka chua don ti anom chung ang che chu pulom na ki ma hi ni a mizo school at zir line me kanom me theya kan ma mo tlan chu nang le ke na kan ma mo chu ti tak zet ta tho rim na mi ai na sa be du na chu kan nei phot chuan pulom na ki ma ai sang po hian gat la theya a thlen chin po kan thleng theya a thlen chim han thleng phalo mai la mi hlo tling kan ni thu hi om don bo kan ni tin a video hen ka muta chi lova anu ina a soi thin lai moi ka ti deuh soi chona ne ya chu an khuwa ami te khan ifa te chuang ve to ta che hei mi ro puin ni lo man hlo tlinga lom an tia anui na chan na chu chuang lo ve chuan tla kan ni lo bible chuan a chuang a piang in lalpa chu chuang ro se ti tin anu in a soi thina chu tho chu pulom na ki manuna po hiang kan mu a pulom na ki ma hi an om na pia nga ko san le khotlang a mi tang ka ya ni chu tiang ang chu mi thiam ko san le khotlang ta na chhor tlak ani chulai chu a hlulai berni ingaria mithiam chhortlak lo kan ramin kan nga lutuk hian a poithin a bikin tak sa khovela hian kan nuna top don lo tharau khovel zom tur kan ni thi nupi alama hian khovel o mani tharau khoveli kan lama chondon ani ti hreila chu hriat na chuan kan nun ni min khalngil sela engkim mai hi pathian hriat na dika tang chuan a local dik thin chu pulom na kimanuna tanga ka zir chua ni ingaria description lama full video in lo en ve theu don ya